kum tam tak liam ta khan he nula hi company pakhat atangin athalak khong dir ania sewak thalak ti thlengin an dil dan chu lo enang o aming chu chana ching ania Gerald Chan in tin he atangin Gmail adonga Surya KLLC a manager pakhat anga in soin chana chu an mola Florlina en kol tu ni turin an som thu le a hlo za tur te thlengin an ron khil ngalani amai ro chu chanai hian he Gmail hi official Gmail ni rovin Instagram atanga adon mai ni awangin ril helna nei dewa chu wangin aoi ngal mai lova a chan chu company lian tak atanga ni si Instagram vel mai me tanga chu tiang thil poimo an ron khil chu aoi chi lo dewa engpho ni se enge thudik tak khriat theinan a reply ve zel thowa nakina chuan Denson in ti chuan a WhatsApp atangin a ron be popta chuta chuan am model tur ta na atron ngal tur thu le athalak khong polo thon turin antia under pen nen chowa om lai thlengin chutiang thalak chu official takin an ron deal ta thap maya ma se chana hian a thon du talem lova moi hnai takin a hnak ta ni ti chuan KLCC department lama hotu ta chu abiak po thei chu awa be pop ta ngal vat boka anni chuan chutiang ang engma an khret lo thu an ron soi ji bok nen ti chuan chu mi ten an ron biak dan vel chu screenshot in Facebook la Instagram lama chuan a post der ta ni anu deuh chuan Nicholas in ti chuan ron contact lein poin ti thu le chung zonga mo phok tu chu ama ni thu te tin an ti tonga do tu thu nen ngai dam ron dil ta ti chuan he thon thu hi social media lama a the der ta ma se chanai hi mitam tak chuan an ring lem lowa ama hi khlo ve khum khum maniang chu tia ngai ngal te po anom nuala ma se a chan chin dik tak hi kim chunga kan khret theinan le thudik chu mi tan lo khret theinan ama nge hian an ram ma chan chin bumi le social media lama mithil ti thei tak tak chu a khil ta ni ti chuan tu na chuan a chan chin dik tak chu kan lo khret thei ta ni me chu thla kan di lani poin tu te mo company be chana kan lo ti ve mai ni chuan kan ti fu don ho lova tin kan merin zong ni lo chuan an soyanga ti lo hi a him ber fo thrin ani hi thlau tu zong te in vai chunga lom thu ko soya